Jandu lam chu lo lang ve thungin mipa pakhat hi muang changin a lo chhuak a, thuthar la khawmtute chuan Dalton clan neitu ber chu a lo lang e, Mister Dalton chu a lo thleng e an lo ti mur mur. Bright Branch rokhawmtu i nih angin he inbeihna hi eng ngei ngaihdan an lo ti a, Mister Dalton chuan Dark Branch nen hian thisen inzawm kan ni tho a, he thil titute hian thihna thlen tepin na takin ka dem a ni. Ka dam chhung chuan Dark leh Bright Branch hi min then hrangin min ti na ngai lo ang a lo ti a. Mipui ho chuan kut lo beng dur durin a sir atang chuan Samuela te pawn an lo en ve reng a. Tak tak maw, Hollywood lamah hian inhmang se acting a thiam emai a lo ti sap a. A bula thu chuan I lo bawn reuh hle mai, mi zawng zawng hian let leh nang hi thisen zawm ni lo turah an ngai cheu a, eng pawh ni se tunah chuan ruahmanna chu kan duh ang takin a kal a, a awmna turah tak a awm thlap a, Phalsantu ber chu a awm ta lo a kan ngai thei ang. Jandu mi zawng zawng leh Bald Eggs ho chu kan la man tang vek tawh ang. A lo ti a, Jailer chuan a phone ah chuan thil lo en uluk viau in biak pawh chu a lo hre lo a. Samuel, thu lawm awm loh deuh, Mira in zan in hian inhualna a nei dawn a nia, he pa nen hian tiin a phone chu a lo pe a. Samuel-a chuan en in an inhual dawn a maw a lo ti sap. A bula thu khan tunge ka va ti buai nghal dawn em ni tiin a lo pawr viau a. Jailer chuan lo dangin thil lo ti buai zual suh a lo ti a. Samuel-a chu dingin Weston-ah let nghal ang a ti a, an kal ta nghal. Weston-ah chuan Mira te inhualna turah chuan an lo kal mup mup tawh a, Missus Long pasal Lil leh Mike te chuan kalkhawm ho chu an lo chhawn a. Lo kal khawm zelin Mike, Miss Mira Long i nei dawn a maw? Tha deuhin le, duhsakna ka hlana che lo ti luamin Mike pawh Ka lawm e, nuam deuhin hmang rawh u a lo ti ve bawk a. Mipui thenkhat chuan lawng chhungkaw ho hi mak pawh ka ti lo e, an pi ber a thi zo chiah a nia, chuan tunah an fanu in inhualna a nei leh nghal a, an fanu pakhat zawk pasal tho leh nghal. Then pawh an la inthen fel lo a ni lawm ni? An zak lo hle mai. Tihhreh pawh an nei dawn lo a nih hi tiin a lo rel a. Mister Long chuan hre pha vekin thinrim leh zak viau chuan a awm a. Kalsawn nghal hmakin Missis Long chuan dan tum mah se a theih loh vang chuan a zui ve ta ngawt. Room ah chuan Selena leh Mirai te chu lo inhmu ruhin an tawng midangin an hriat theih loh nan Mirai chuan tap chu a on a. Ngati nge a? Tunah pasal neih i tum leh mai si a, kha lak tlak loh mic chin leh nghal kha a lo ti a. Mira chuan Engmah a pawi tawh lo, buaina lian zawk kan nei a nia Selena, thil pahnih min tihsak la ka duh a ni tiin Selena-i chuan eng nge sawi rawh a lo ti vat a, Mirai chuan passport tiin Selena-i chuan hre lawk ni awm tak hian a lo phur nghal hle a, ka phone nen Lillawng bulah a awm ang a var a nia a lo ti leh a, Selena-i chuan. Awle, ka lo ruk sak ang che, mahna chang min duhna rei tawh, thil har a ni lo ang a ti a. Pawn lamah chuan Lil leh Mike te chuan mikhual ho chu an lo chhawn zel a, Selena chu Lil hmaah tak va inpal luiin Lil awmah chuan a va bei than a, in la cute velin unaupa Lil Ka ke hi a na lutuk a, chulaiah sawn chawlh hahdam ka duh a, min kalpui lawk thei angem a ti a, Lil chu lawm viauin a lai ang reng viau bawk a, Teh reng mai e, min lo hnaih deuh la ka pui thei dawn che alawm a lo ti ve a, Selenai chuan a awm khawisak velin, Unaupa, i awm te chu a van lian tha tawh em em a ti vel a. Mirai phone chu a la ru zal zal bawk. Lil chuan engmah hre loin a nui sung ringawt a, thutthlengah chuan thut tirin Selena, tun hma zawng khan tiang hian min la hnaih em em ngai miah si lo a, engtin nge niang chulaiah sawn intur kan indun dawn em ni i duh em? Chulai room ah sawn a lo ti a, Selena-i chuan Awle, mahse rest room ah Kan kal lawk ange, min lo nghak phawt la, tiin a kal sawn nghal. Lil chuan, Aw le, ka lo nghak ang che, tiin Selenai chuan, I pian kha a ṭhing ropui si, tiin a ten ru leh viau a, Lil chu a lo lai chhe viau thung a. Mira chu Missis Long hian Kan ṭan ṭep tawh, hmanhmawh deuhin min lo zui vat rawh tiin a lo kai chhuak a, Selena chu lo thleng ve chiahin Missis Long ka lawmpui a che, vawiin chu i mawi hle mai tiin room luh pah chuan Mirai nen chuan phone chu an inpe ru pah a, Missis Long chuan engmah hre loin Selena in a fak chu a lo nui ve ringawt bawk a. Samuela te pawn Weston chu lo thleng ve chiahin ka zawng hmu thei lo reng reng, engtin nge ni theih engmah thu thar a awm lo a mi? a ti tuar a, Jailer chuan a tak tak a ni thei mai angem? An comment naah khan a thiante pawn an comment nual a lo ti a, engtin nge ni theih? Samuela chuan thinrim eng phiar hian a ti leh hrawk a, message chu dawng hlawlin Mira lo ni. Min kal bopui chu i inhuam em? a lo ti a, Samuela chuan hrethiam nghalin, An ti lui a nih hi, a lo ti sap. Jailer chuan thil tha lo a thlen chu lo hlau viauin Samuel tia lo beng daih chu a tum a, tiang em em a a thinrim hi chu Dark Branch-in buaina a tawh kha a hnuhnung ber a nia sin tiin a hlauthawng tawh lutuk a. Samuela chuan chahbi a lo ti a, Jailer chuan en reng ringawtin Samuela chuan vin zet hian chahbi lo la rawh a ti vak a, Jailer pawh hlauhin a pe ta ringawt. Samuela chu kal nghalin Jailer chuan Samuel i insum a ngai e nia a lo ti leh hram a, Samuela chuan engmah ngaithla tawh loin a kal zui nal nal a. An hruai tel ve assistant ve tho khan Jailer bulah chuan Ngati nge amah in i kal tir a, enge thleng enge awmzia han sawi teh a ti a, Jailer chuan engmah sawi loin chupa chuan tawng ta che a lo ti ve chhen a, Jailer chuan vin deuh hian chutiang sawifiah hleihtheih a ni hleinem engpawh chu ni se tu emaw chu a thi dawn a nih hi. Tiin chu pa chuan Tu maw thi dawn tu nge a lo ti hu. Jailer chuan Nangmah tiin a kalsan hmak a, chu pa chuan Keimah maw thi ang lo ding teh min lo nghak rawh tiin a zui ve nghal. Inneihna lam chu lo langin Mike chuan chhingchhiin zungbun chu a lo keng a. Mira min nei rawh nui sang hian a lo ti. Mira chuan nui sukin mipa ho chuan nei rawh nei rawh tiin an lo au ve bawk a. Mira chuan mic chu la sawkin mi a neih ka duh lo a lo ti hmak a, amah chu a nui sang reng bawk a. Mipui ho leh amah mic pawh chuan mak chu ti viauin Lil eng thil nge a sawi kha A a zo ta mi? Nge ka pi vang khan a la la na anga a duh hrih lo a mi niang lo ti nghal vatin Missis Long chuan la na maw lak nat hmel pawh a put tawp loh kha a lo ti ve thung a, Mike chuan thinrim deuha dingin nang khan i thil sawi awmzia kha i hria em a lo ti tuar a. Nang hi hawker em ni i nih? An bula mic lo pet pa rang deuha laksak pah chuan a ti a. Mipa pakhat chuan, Aw, ka rilrua awm tak a sawi chhuak a lo ti ve bawk. Selena chuan, Sawi pawp pawp rawh, ngaihthlak a nuam lo lutuk ang a lo ti a. Lil chuan va dah chu tumin Selena chuan a lo kal thlu lui a, Missis Long chuan lo pui vatin a lo buaipui sawk sawk a, Mike kengtu pawh khan bengchheng lo hram ang u, kan vaiin i lawmpui ang u tiin mipui ho phun mur mur chu bengdei a lo tum ve mek. Chutih lai tak chuan kawngkhar chu lo inhawng thuaiin Samuel-a chu muang changin a lo lut tham tham a, Mirai chuan nui sangin a lo en. Samuela chuan Mira lam chu pan zelin mipui ho chuan men tih hmel tak hian an lo en thap a, a thenin an lo hlau viau bawk a, Mirai bul chu thlengin Mike chuan a hlauh em avang chuan a lo tawlh hnung dawrh a, Samuela chuan Mira chu eng sawi lem lo chuan a pu nawlh a, pawn lam chu muangchang chuan a pan leh nghal a, Mike chuan Engtin mah ti ngam loin mipui ho chuan ehe, wow, monu tur a ru daih a nia, an va inhmeh tak. Mike in engtin mah pawh ti ngam loin Miss Mira hian a lo duh lo pawh kha a awm a nih hi, a lo ti zui sap sap a. Mister Long chuan hmanhmawh deuhin dang rawh, tunge awm dawn? Lo ti ve chiamin Samuel-a chuan hawi pawh hawi let loin a bodyguard ho chuan an lo veng a. Mister Long chuan thinrim deuha inhrosain Miss Chin chuan mak khawp mai, nangni hian ka unaupa chu in fanu te pahnih in neih tir a, pakhat zawk a neih pawn buaina insiam a, tunah monu an ru leh daih a, engtin nge tiang hian min ti ngam zawk a lo ti a. Mister Long chuan, Kan chhungkaw buaina a nia, i lo inrawlhna tur leh sawi tur a awm lo. Bakah hei hi in chhungkaw chhiatna tur a ni hleinem a lo ti ve thung a. Miss Chin chuan, Enga, Chin chhungkaw zinga mi ka nih angin ka sawi thei alawm. Weston ram ah thil ti thei zingah hian ka tel tih hre ta che. Chuvang chuan Weston-a in dinhmun atang hian tun atang chuan paihthlak in ni tawh ang. In dinhmun ngaiah kha chuan in let tawh lo tawp ang a ti hmak a. Mister Long chuan, Engtin ngei ngam zawk? tiin Miss Chin chuan, Kan inzawmna leh thawhhona pawh hi ka duh tawh lo e. Tunah chuan tu in nge thawhpui duh ang che u? Kan en ang chu, nang hian min en hniam vel a maw? a lo ti leh hmak a. Lil chu a thil hriat chuan ti hnual vekin a thu hnawk a. Mira leh Samuela chu motor ah lo chuangin Mira-in Samuela en chuan Samuela chuan thinrim tih hriat tak hian min en suh a lo ti a, Mira chuan i thinrim tih chu ka hria a lo tih chuan Samuela chuan ngawi rawh a lo ti leh hmak. Mira pawn engmah sawi ngam loin a hre chhuak tawh aniang a, ka hmang tangkai mai mai tih hi a hre vek tawh a nih dawn hi. Chuti chung pawn a la huaisen em em thei ania, ni lo he thil hi a la tawp mai thei lo ang, ngaihtuah rawh ka chinfel a ngai, he ka thil tih lai hi a tawp tep tawh a, tunah chuan let thei ka ni tawh lo. Ka zahawmna leh ka phuba lakna tur a innghat tawh si a, ni lo tlang takin ka sawi tawh zawk ang, tunah chuan a tawp tep tawh a, he thil hi ka chinfel a ngai a ni tiin a rilru chu a buai nuai a, a inhum ruh tlat bawk. In chu thlengin Samuela chuan Mira chu a pu lut a, khumah chuan nghat chawrin Mira thil paih chu a tla a, Mira chuan chhar tumin Samuela chuan a lo chhar khalh a. En chiang nghalin Mirai passport hi a lo ni a, Samuela chuan thutak tih hriat deuh hian, Mira lawng, thudik min hrilh rawh, he thil hi i passport a ni a, a awmzia chu nang hian Jandu-ah min nei tura lo kal i duh miah lo tihna em ni? Min neih hi i tum tak tak lo tiraw? a lo tih chuan Mira chuan, Aw a lo ti sapin Samuela chu rilru na tih hriat tak hian Aw le a tha e tiin passport chu a paih thla pawp a, ding hluaiin tukverh lam chu a pan a, a ding deuh reng. A hnuah Mirai thu ngawi reng chu enin a fa bawh thlu tawp a, Nang hian min hmang kual mai mai a ni, inneihna pawh a tir atang a i hnial lohna chhan chu ka lo hruai chhuah che i duh vang tiraw? A ni em chu chu thu dik a ni em? a ti a, Mirai chuan Aw a lo ti ve ringawt. Samuel rilru na lutuk chu a mittui chu a parawl kuang tawh a, Nang hian ka rilru chu infiam nan i hmang a ni, nang hian min chhaih kual mai mai a ni, a dik em? tiin a lo vin tuar a, Mirai chuan Ka tihpalh a lo ti leh ringawt. Samuela chuan en rengin a mitah chuan a rilru na hle tih a hriat a, Mira-in ka tihpalh a ni lo ti leh ringawt thinin Samuela chuan tuna ngaihdam min dil leh chauh a maw, fel hmel takin i awm leh si a maw a lo ti a, Mirai chuan kut min thlak rawh i duh chuan a lo ti. Samuela chuan enga Kut thlak che maw? tiin a beidawng lutuk chu Mirai bulah chuan a tlu hnawk ringawt a, Mirai chu rilru na hmel pawh a pu ve chuang lo a, Samuela chuan thu chhuakin Engtik atangin nge tiang hi i lo tih tan tawh? Han sawi teh, Westland lawk neitu ka ni tih i hriat atang em ni? a ti a, Mirai pawh tho chhuakin Aw, Nang hian awlsam takin kha footage min thlak sak te kha ka duh ang apiang jailer tira i tih tir thin atang khan nang hi hmanraw tha ber turah ka ngai nghal che a ni a lo ti a. Samuela chuan hun kal tawh hre chhuakin jailer chu Mira hruai tura a tih lai te Mira-in Tumah nangmah ang hi ka la hmu ngai lo, inah hian tuman min la thlah thlap thlap ngai lo asin a tih lai te chu hre chhuakin. Chuan ani chuan nang hian min hman tangkai duh vang ni lo chuan min hmuh pawh i lo duh ngai miah loh tihna a ni tiraw? A ni em? tiin a hmaa Mira-in zana inhmuhpui tura a sawm lai te, hmeichhe fel chhuah hun a nih tawh loh thu a sawi lai te, zanin hian hun nuam tak min hmanpui dawn em a ti a, ka pi riat a tih tlat lai te chu a hre chhuak uar uar a, Mirai chuan hun nuam tak ka hmanpui thin che kha chu min duhzual theih nan ka tih mai mai a nih kha a lo ti. Samuela chu rilru nain a indawm ngawih ngawih a. I che dan vel chu i zei hle mai, i ngaihtuah thiam e. Mahse, a ni, tunah ngati nge i sawi chhuah vek? Ngati nge ka lakah fel i chhuah tak a? I tan ka tangkai tawk tawh lo i ti deuh em ni? tiin a zawt. Mirai hmaah chuan a lo chhingchhi a, Mirai chuan en ka rin. Tunah chuan hmanna tur che ka nei tawh lo a lo ti sap a, a piin a thih dawn a, tlan bo rawh. I zalen tlan bo tawh rawh tia a chahthlak san lai te chu mithlain Samuela chuan Mira lawng a nih chuan i rawn ka bawl tha em lo ti leh sapin Mirai chuan ka tihpalh a ti ringawt. Samuela chuan nem tak atangin i thil tih te chu an rapthlak bawk si a, tlang tak anga awmin min lo bum reng a. Tunah chuan i chakna nui hmel chu min hmuh si ta che a lo ti leh a, Mirai chuan ka tihpalh lo ti lehin Samuela chuan mittui tla zawih zawihin a ni leh min han hrilh teh, reilo teh tal kha min lo duh ve thin em, second reilo teh tal pawh ni se tiin Mirai chu a en reng a, Mirai chuan engmah sawi lo chuan en rengin ai tih lantir nan Samuela chu a hawisan hmak a. Samuela chu beidawng lutukin a kun ngawih ngawih a, Mira lawng i chhuan awm hle mai, inneihna pawt then tur cheu khan lo plan sa lo mah la, ka lo ti dawn tho asin, ka hmangaih vang che hian ka thi thei mai dawn a nih hi tiin Mirai chuan ka tihpalh ka thei lo a ni tih bak sawi tur a hre lo. Samuela chu thaw halh halhin Aw le, a tha e, thinlung sak tak thin kha i ni reng a ni, a hma ang thauhin zawhna tawh ber ka zawt leh ang che. Khami ni khan ngati nge min mutpui tiin a lo zawt leh a.